Victoria chuan a fapa Amon chu Tlan rawh, tlan rawh tiin a au tuar tuar a. A fapa lah chuan tap tuau chung hian, Nu, i tel loin ka nau nen hian kan kal thei lo. Lo kal rawh a nu tiin tap pur chung hian a nu chu a ngen a. Chutih lai chuan driver chuan motor ah chuan midang ho chu hmanhmawh taka lut tur hian a lo tur ve sek a. Victoria chuan a fapa hnenah chuan, Bawihte, ka lo kal thei lo nih hi. Ka rual a inthih kher a ngai lo, chuvangin khawngaih takin i nau kha hruai la, kal vat rawh tiin a fapa chu a ngen lawm lawm a. Mipa naupang khawngaih thlak tak Amon chuan a nu chu a kalsan hreh hle mai. Chutih lai chuan driver chuanin Amon chu hmanhmawh tur hian a lo tur ve sek a. Amon chuan a nu hnenah chuan, Nu lo kal vat rawh tiin a nu chu an sawm leh a. Mahse a nu chuan lung chu chharin, Bawihte, tlan rawh, ka vawm mai ang che chuti lo chu. Tlan vat rawh tiin a nu chuan Amon chu a han tin a. Amon chuan motor lampang chu hawiin driver lah chuan a aw rawl theih tawp chu chhuahin Amon chu a lo ko lawm lawm a. Chutih lai chuan a nu pawh chuan Amon chu amah kalsawn tur chuan lung a tin reng tur chuan a ngen a. Chutia a nun a tih takah chuan Amon pawh chuan a nau chu pawmin hmanhmawh takin motor lampang chu a panpui ve ta nghal a. Amon a nu a kal ve thei lohna chhan chu rah puah bawm a rah vang a ni. Anni ho hi police hlavin an tlan chhia a, police in an hmuh hman hlavin motor ah chuan hmanhmawh thei ang berin an tlan lut a ni. Victoria chuan a fapa Amon-a chu au zui lawm lawmin, Bawihte, i nau nen khan i pa chu lo zawng hmu ngei ngei ang cheu aw tiin a chah zui lawm lawm a. Motor-a an luh dawn hnaih chuan, Bawihte, in pa fa khan ka hmangaih vek che u, i pa i hmuh veleh min lo biak dawn nia tiin a lungchhe lutuk chu a insum zo thlawt lo va. Driver pawh chuan Amon-a luh hnu chuan motor hnung kawngkhar chu hmanhmawh tak hian a khar a. A khar zawh chuan Victoria lampang chu lo hawiin a pawi ka ti khawp mai tih ni awm tak hian a ban chu a rawn phar a. Chumi zawh hnu chuan motor hma lampang chu panin motor chu a tlan ta a. Chutia motor a tlan hnu chuan Amon chuan motor hnung awng atang chuan a nu chu bihin a nu chu aw rawl tawp hian a ko vak vak a. Chutih lai chuan Kevin chuan a bengchheng lutuk Amon, duh tawk rawh a rawn ti tuar a. Amon chuan chutia rawn titu lampang chu an hawi chuan, Apa, a nu thi dawn? tiin a rawn au chhuak a. Kevin chuan, Ka hria lawm, khang kha keimahni tih vek a nih kha, tiin a rawn tawng chhuak ta mai. Chulai motor a chuangte chuan chu thu an hriat chuan mak an ti hle a, enge awmzia pawh an hrethiam lo a ni. Mahse chung lai chuangte chuanin Kevin-a chu a chanchin chu an zawt thui ngam chuang lo va. A chhan chu Kevin hi Thil zeizia hre tak niin Police ah te pawh lo tang ve tawh niin Police atang hian a bang tawh a ni a. Tunah pawhin tih thinrim leh a lungawi loh zawnga han tawng chu an hlau hlawm hle a ni. Kevin chuan a pa hnenah chuan, Pa, khawngaih takin ka nu kha chhan rawh, ka nu kha lo kal ve rawh se, ka nu tel lo chuan kal har ka ti a ni. Nang chuan Bombay suit thiam kha tiin a pa chu a ngen lawm lawm a. Kevin chuan a fapa hnenah chuan, Ngawi rawh ka tih kha, khang zawng zawng kha ka ruahmanna vek a nih kha. I nu kha i hmu tawh ngai lovang. Khang thil zawng zawng kha kan ruahmanna vek a nih kha. In rawn tlan ve tho rengin Tamela nen hian kan lo kal hmasa a. Tamela nen hian kawng lai chuan bomb kam kan tum a. Midang zawng zawng rawn tlan tawh hnuin hmanhmawh takin in hmaah hian kan kal a. Nangni chu kan en thla reng cheu a ni. Kan hnungah chuan in nufa in in rawn tlan ve char char a, kan hmu reng cheu lawm. Nang chuan i nau kha i pawm, i nu chu hmanhmawh takin a rawn kal ve a. Tichuan in rawn thlen dawnah kawngpuiah chuan bawm chu kan lo kam ta a ni. Nangni min rawn hmu hman ang tih chu kan hlau khawp mai. He ka bawm kam hi tunah chuan ka duh hun hunah ka hmet puak thei a ni. Bawm chu kawng lai chuan ka phum a. Tamila hian in lo kal hnaih tawh leh in lo kal hnaih loh chu a lo en ve reng bawk. Bawm chu in rah ngei turin ka kam a, nang nge i nu in rap ang tih chu engmah chu ka hre lawk lo. Nimahsela, tu ve ve pawh khan rap mah ula, a puak dawn tho a ni. Mahse vanneih thlak takin i nu in a rap tih hria a, a rawn pen ta lo a nih kha. Kan hnung en rawn kal kha kei pawn motor awng atang hian ka lo bih reng cheu lawm, i nu kha ding chaih kha, nang leh i nau kha in van nei hle mai an ti zui a. Chu thu chu laia chuang te chuan an han hria chu mak an ti hlawm hle a, engmah chu sawi lo chuan an inmelh hrek hrek hlawm a. Chung thu Kevin an han sawi chu Tamela chu intih theih hmel deuh hian Kevin chu rawn pan phei a. Kevin chuan Tamela biangah chuan a lo fawp ta deuh deuh a. Chung lai awm zawng zawng chuan chutia an mahni zah pah lo taka chung thu sawi leh chutia an han che chu mak an ti hlawm hle mai. Amon ve thung chu tap chung hian, Pa, Anu kha a ni ka duh ni, khawngaih takin Anu kha chhan rawh. Anu lo kha chu nu dang ka duh miah lo a nia, tiin a pa chu tap chung chuan an ngen leh a. Kevin ve thung chuan vin tak hian, Ngawi chip cham rawh ka tih kha, hei hi tun atang chuan i nu tur a ni ang, Tamela hi ka nupui tawh tur a ni, an tih khum leh a. Motor chu an han chuang rei deuh a, chhun an nih chuan khu a lum bawk nen, an chuanna a lo up bawk nen, motor chhungah chuan an mu thlu lawp lawp hlawm a. Kevin leh Tamela pawh chu inngheng rial hian an mu thlu a, chuta chuang ve midang ho pawh chu Muthlu lawp lawpin Auman erawh chuan chu thil chu a thil nghahhlelh ber chu ni thung lawi si. A naupang pawh chu a fel phian a, ṭah zai pawh hi a rel lem lo va. Chutia midang an mutthilh hlan chuan a pa bawmkam a suhna chu lak chhuah ngei a tum a ni. Muangchang hian a pa lam chu a va pan phei a, a pa chuan a bag chu a lo kuah bet tlat bawk si. A bag chu la sawn thei tlat lo, mahse a thil tum chu a tum nghet bur a, A nu chu a chhanhim theih a ring tlat a ni. A pa bag zipper chu zawi muang chuan han hawngin thawm dim thei ang ber chuan an che a. A nau a pum lai chu a tap ang tih hlau hle mai. Zipper chu han phelhin chumi zawh chuan a pa bawmkam a suhna chu zawi muang chuan an la chhuak de de a. Chutih lai tak chuan a pa chu a rawn che thut a, a hlauthawng hman hle mai. Mahse a pa chu chutia an chet zawh chuan a muhil chhunzawm leh nghal mai a. Amon chuan bomb kam sutna chu an la phei a, a pan lo hrilh ve thin tawh avangin a thiam a ring tlat a ni. Bomb chu sut tumin an bei a, chutih lai tak chuan a pa chuan a lu thak chu a rawn hriat leh ta thut mai. A rawn harh chhunzawm ang tih hlau tak hian chet pawh a che ngam lo a. A hnu deuhah chuan Amon chuan bomb sutna chu an hmet a, vanneih thlak takin a sut thei ta hlauh a, a lawm hle mai. Rah pawh bomb a kam chel zawh tawh hnu chuan a bomb control na chu a pa bag a dah chu a duh ta hauh lo a. Muangchang chuan a zipper chu an hawng a, a ipte ah chuan a khung ta hmak mai. Chutih lai chuan a pate pawh chu tui takin an lo la muhil a, hman tangkaina a la awm takin tiin a bag ah chuan a dah tha ta daih a. Chutih lai chuan Victoria pawh chu kawngpuiah chuan lo la ding rengin a chau tawh hle mai. Ni a sa thain a dang a ro hle a, chu mai bakah a ke chu a kham tawh hle a ni. A chau lutuk chu a mit te pawh a vai ruai tawh a. Hetiang reng reng chuan a taksain a tlin loh vat chu a ring ber tawh a ni. Mang ang takin a tawpah chuan Pathian hnenah tawngtaiin, Lalpa, khawngaih takin ka nunna hi min zuahsak ang che tiin a tawngtai mawlh mawlh a. A tawngtai zawh tawh hnu chuan han inngaihtuah chiangin, Umm, thi leh thih tiin a bawm rah lai mek chu zawi te hian a ke chu an phawi de de a. Chutia phawi hnu pawh chuan bawm chu a puak ta hauh lo mai. A ke dahsan veleh khan a puah ring takin Victoria chu a awm a. Chutia puah tak si loah chuan bomb chu an en chiang a, mak a ti hle mai. A lawm lutuk chu van lam hawiin Pathian hnenah lawm thusawi hian a tawngtai leh mawlh mawlh a. A tawngtai zawh hnu chuan bomb chu han chharin a puak thei lo bawk a, ka nak tha ve hrim hrim hriat rengna atan tiin a bag ah chuan khungin bomb chu a ak tha ta daih a. A hma lam pang pan chuan a kal ve ta nghal a. Victoria chu police in an hmu ang tih hlauvin kawngpuiah pawh chuan a kal tha ngam mang lo va. Kawng sirah te chuan kalin hmun awi tak takah te chuan a kal a. Ni a sa ropui si a, a tui chu a hal hle mai. Kawngpuia kal lai chuan ralkhat hla deuhah bottle chu a va hmu a, tui awm ngei pawh beisei tlat a ni. A tha neih zawng zawng sawm khawmin chu bottle lampang chu a pan phei hnak hnak a. Bottle bul an thlen chuan bottle chu hmanhmawh taka laiin a chhin an hawng a, mahse tui in tur reng reng chu a awm bawk si lo. Dang hnawn tal a awm takin tiin an keng let ding vel a, mahse far hnih khat chiah a rawn far thei si. Victoria chu a mang ang hle mai. A thi ngei dawna inhriain kawng laiah chuan a mu tawp a, a hmun a awi avangin a let thla tawp tawp a. Hmun zawl deuh a thlen chuan Victoria chu a lum thei ta lo va. Chumi hnu chuan han pawk vakin hma lam pang pan chu a la tum fan a. Mahse, a tui hal tawh em avangin leh a chauh tawh em avangin tha reng a nei si lo. Van lampang chu hawiin A theih ang angin Pathian hnenah hian meng reng chung chuan a tawngtai leh ta ringawt a. Chutah chuta awm reng chu tha ti lovin a tha nih zawng zawng chu sawm khawmin din an tum leh a. Kawngpuiah chuan a theih ang ang hian a kal ta zel a. Vanneih thlak takin kawngpuiah chuan motor rah khuarna ah tui a lo tling hlauh mai. Victoria chu a lawm hle a, rang takin tui chu a kut chuan an in a, chutia in lai tak chuan a bulah chuan rul rawn kalin a ke ah a la rawn chuk zui. Victoria chuan na ti hle a, ring takin a au a, mahse rawn chhantu, rawn tanpuitu reng reng tuhman awm si lo. Victoria chu a thei ang angin kawngpuiah chuan vakin hmun hla thei ang ber chu kal chu a la tum fan a, Mahse, a ke a rulin a chukna avang chuan a ke lehlam pang chu a che thei ngang lo a ni. A chang chuan an bawk vak vel thin a, a chang leh thing thi ten ka lan tum thin. Mahse, a thei ngang lo a ni. A ipte chu rit a tih em avangin hmun pakhatah chuan an chawl leh a. A hnunga a bag ah chu han la thlain a bag zipper chu hawngin a bawm ah chu an la chhuak a. A bawm ah chu en chiang te te hian Tangkaina i nei tawh dawn lo nih hi tiin kawng thlang lampangah chuan a thleh thla ta daih a. Chumi zawh hnu chuan a tha neih zawng zawng chu sawm khawmin kawngah chuan ka lan tum leh a, mahse a tha neihna tin ta ngang lo. A tui hal leh a chauh chu thuhran ni se, rulin a chukna avang khan a ke na ti em em a, chumi avang chuanin nikhaw hre lo hian a let ta ngat a. Chutih lai chuan a piah deuhah chuan police pahnih hi rawn kalin chutia kawngpuia hmeichhe pakhat lo awm reng chu ral khat atang hian an rawn hmu a. Hmanhmawh takin an pahnih chuan rawn tlan pheiin Victoria an rawn hmu chiang chu an buaipui nghal zung zung a. Chhan tlak a awm leh awm loh te han enin a mar te chu an han dek dun a, vanneih thlak takin chhan tlak a la awm ni tih an hria a, an hmanhmawh dun hle mai. Hmanhmawh deuhin motor ah hlangin damdawiin an panpui ta nghal a. Chutih lai chuan Amon te chuanna motor pawh chu a la tlan ve zel a. Kawngpuiah chuan tlan zelin driver chuan ral khata police duty chu a va hmu ta thut mai. Chutian hmuh takah chuan hmanhmawh takin motor chu thawm dim thei ang ber chuan an ti ding nghal a. Police te hmuh hman hlau takin hmanhmawh takin motor atang chuan chhukin motor hnung lampang Amon te ho chuanna lampang chu an hawng zung zung a. Chu motor a chuang te chu lo la mu thlu thupin Kevin leh Tamela pawh chu tui tak hian an lo la muhil a. Driver chuan an hawn veleh chuan hmanhmawh takin Tho ro, tho ro an ti tuar tuar a. Chutia rawn koh tuar takah chuan Kevin chuan Enge awmzia? Enge kan thleng tawh ami? tiin a lo zawt nghal zung zung a. Driver chuan, Kan hma lawkah sawn police an awm, a rang thei ang berin heta tanga in tlan bo va ngai ni, ramhnuai hian in tlan bo va ngai, an ti a. Chu thu an hriat veleh chuan motor atang chuan hmanhmawh takin an rawn chhuk nghal sup sup a. A theih ang angin an tlan chih a, ramhnuaiah chuan an tlan darh ta sung sung a. Chutih lai tak chuan ral khat atang chuan police duty pakhat hian rawn hmuhin, Saw, saw ta sawn awm e tiin a rawn kawk va a. Hmanhmawh takin police duty te pawh chu chung ho lampang pan chuan a rawn tlan ve ta vat a. Police chuan ramhnuaiah chuan rawn umin a then te chu lungpui bulah te chuan lo biruhin an man hlawm a. An thei ang ang chuan rawn umin an man deuh vek a. A man pawh chu a nau pawm chung chuan hmanhmawh takin ramhnuaiah chuan a tlan ve zung zung a. A tlan buh hman dawn lova hriat avang chuan thing pakhat sang vak lovah hian lawnin chu thing chu a buk tha hle leh nghal a. A zar a tha bawk a, rem tak hian a zarah chuan a thu a. Chutih lai chuan a pa Kevin leh Tamela pawh chu rawn tlan chhiahin a awmna hnuaiah chuan an rawn ding a. An hah tawh em avang chuan chu thing hnuaiah chuan thu in police lo kal leh lo kal loh chu an en dak dak a. Chutih lai chuan an chung atang chuan Amon chuan, Apa! tiin zawi si fiah tak si hian a pa chu a rawn ko a. Chu veleh chuan chung lampang chu en chho dunin Kevin chuan a fapa Amon chu hlang thlak hi an tum a. Chutih lai chuan police in rawn nang chingin an pahnih chuan an rawn hnung khirh a. Chutian buai lai chuan Tamela chuan fin pakhar han chuhin, Khi khi lai khi thingkung a khi lawn an awm tiin police te chu an kawh hmuh a. Chutia an han en chho chu Amon leh naute chu police te pawh chuan hmuhin Kevin chuan Amon chu kovin Bute rawn chhuk rawh tiin Kevin chu an ko a. Rah khat atang chuan police commander chuan naupang kha La thla vat ro tiin a hote chu an hrilh a. Chu veleh chuan police pahnih chuan Kevin leh Tamela an vawnna chu phelhin Amon chu an han hlang thla a. Chutih lai tak chuan Kevin leh Tamela chu a remchang em ei tiin an lo tlan bo leh ta daih a. Police te chuanin Amon leh a nau chu an han hlang thla a, naute an han en chiang chu hmeltha an ti em em leh nghal a, chung police te chuan an lawm phian leh nghal. Mahse an han hawi zau chu Kevin leh Tamela kha an hmu ta hauh lo. Hmanhmawh takin police thenkhat chuanin an um zui nghal a, Amon erawh chu in lampangah police ho chuan naute nen chuan an hruai haw nghal a. Kevin leh Tamela tlanchhia pawh kha an hmanhmawh hle mai. Ngaw chhungah chuan hmanhmawh thei ang ber hian an tlan a, an chau deuh tawh chu an han ding dit a. Mahse an thil rah chu an han en chian nak chuan rah pawh bawm an lo rap reng chu lo niin an hlauthawng dun hle mai. Mahse Kevin chu mipa zawk tih takah inngaihtuah fim vatin rah pawh bawm sutna chu a ak tih hriain a bag chu an la thla a. Tamela hnenah chuan rah pawh bawm sutna kha ka lak reng alawm tiin an hrilh a. Tamela chuan hlauthawng tak si hian La chhuak vat rawh, sut vat rawh tiin Kevin chu a lo ngen lawm lawm a. Kevin chuan zipper chu an hawng a, mahse a hmu zo ta tlat lo. Tamila lampang chu han hawiin, Kan kam zawh khan ka ak tha chiang a ni. Tunah hian ka bag ah hian a awm tawh lo reng reng. Khawnge awm ka hre lo a ni tiin Tamila chu an hrilh a. Chu thu Tamilan an hria chu a hlauthawng leh zual hle mai. Kan thi ngei dawn a nih hi tiin a tap pur a. Kevin pawh chuan engmah tih ngaihna dang chu a hre der bik si lo. Chulai hmunah chuan an pahnih chuan kalsawn ngam si lo chuan an ding dun ta reng a. A nihna takah chuan he bawm hi anmahni kam kha niin Victoria rah puah tura an kam kha a ni. Victoria khan a rah puak ta si lo kha a ipte khan ak tha kha a nih kha. Mahse, a chauh tak em avang khan a ipte atanga phawrhin kawng thlangah a paih thla kha a nih kha. Kha kawng thlanga paihthla kha an pahnih hian an lo rap chiah chu a lo ni a. Victoria pawh chu police te chuan damdawi inah chuan hruaiin damdawi inah chuan Victoria chu a awm mek a. A bulah chuan a hruaitu police hmeichhia pakhat chu a awm reng a. Victoria rawn harh hnu chuan khawiah nge ka awm tiin a rawn phun chhuak a. Chu police hmeichhia chuanin Aw dam tak hian, E, lungai reng reng suh, tunah chuan damdawi i nei awm a, i dam leh vat mai ang tiin a lo tawng thlamuan a. Victoria chuan, A nih leh, rul khan min chuk bawk si a, rul tur nei lo chi mi tiin an zawt a. I van nei khawp mai, ni e, kha rul kha rul tur nei lo chi ni a, ni khaw hre lova i awmna chhan pawh kha ni sat vang leh i tui hal lutuk vang kha ni berin doctor chuan a sawi a ni. Chawhnu lampangah damdawiin hi i chhuahsan thei dawn a, Tin, keini hian man cheu kan tum tawh lo va, in tumna ram ramri thleng chuanin kan hruai dawn cheu ni. I fapa te pahnih pawh kan bulah an awm a, nakin an rawn kal ang tiin Police chuan an hrilh zung zung a. Victoria chuan chu chanchin an hria chu a lawm hle mai. Tin, an duhna ram chhuah zalen an nih thei tur chu a lawm hle bawk a. Chu mai bakah a fate an hmu leh thei tur chu a lawm hle mai. A hnu lawkah chuan a fapa Amon chu A nau pawm chuan a nu bulah chuan a rawn kal a. Chutia thi tawh tura a ngaih a nu an hmu leh thei chu chu naupang Amon chu a lawm hle a. Lungchhe tak hian a nu tiin a rawn lut a. Victoria pawh chuan a fate an hmu leh thei chu a lawm hle mai. Khawvela inthen hlen tawh tura inngai chutia an hmu leh thei chu a mittui a dang seng lo hi a ni ber a. Amon chuan a nu hnenah chuan, Nu, bawm kha puak lo mi tiin an zawt a. Victoria pawh chuan, Aw Bawihte, a puak lo va, ka van nei khawp mai. Pathian hnenah ka tawngtai a, min chhang a ni, an ti a. Police duty chu rawn tawng chhuakin, Bawiha, i tlangval hle mai. Tunah chuan i nu nen hian hlim takin in awm tawh ang a. Kan rawn ti buai tuah dawn miah lo cheu a nia. I nu nen hian in kal duhna thleng chu kan rawn thlah dawn cheu ni, tiin Amon hnenah chuan an sawi a. Victoria chu rawn tawng chhuak lehin a fapa chu a rawn bia a, Amon Bawihte, i pa te chu i hmu reng reng em? Khawnge an awm tiin an zawt a. Chutah Amon chuan, Nu, a pa chu ka hmu a, mahse nangmah ngaia ka ṭah pawh khan ani chuan min hau hrep asin. Ṭap tawh lo turin min ti a, bengchheng min ti bawk. A bialnu ang deuh a bulah chuan a awm a, Bawm kha keimah kam a ni tiin ka bulah chuan a sawi bawk. Mahse tak tak a ni leh ni loh chu ka hre chuang lo a. A bawm kam a sutna hmanrua pawh a mutthilh hlanin ka la a, ka bag ah ka dah daih sin tiin an hrilh a. Chu police nu chuan Amon thusawi chu a lo bengkhawn hle mai. Engtin maw buai ei tih? Bawm kam sutna ka kawl i ti elaw? tiin an zawt a. Chutih lai tak chuan doctor a lo kal avangin an tawng chu an tawp a. Victoria chu a chhuak thei an tih avangin an chhuahpui ta zawk a. Police te chuanin Victoria te nufa chu ramri thleng an hruai a. Ramri ah chuan motor atang chuan chhuk tirin helai hmun thleng hi keini chuan kan thlah thei cheu a, tikhan in nufa khan hlim takin in awm tawh dawn nia, Kan rawn um zui tawh miah lo ang che u tiin an han hrilh a. Victoria pawh chuan, In chungah kan lawm hle mai. Nangmahni avangin ramhnuai a thi mai mai tur chu nunna ka nei leh phah a. Damdawiinah te min hruaiin nangnin min buaipui lo nil ula chuan tun dinhmun hi ka thleng miah lo vang. Tin ka fapa te nen pawh hian kan inhmu tawh lo vang. Nangmahni vang vek a ni. Kan chunga inthatna leh inngil neihna avang hian Pathianin a let tam takin malsawm cheu rawh se tiin lawmthu chu an hnenah chuan an hrilh luam a. Chutih lai chuan Kevin leh Tamela pawh chu an dinna ngaiah chuan la kalsawn ngam lo chuan an la ding reng a. Kevin chuan a bag te chu an en leh thul, mahse bawm sutna reng reng chu a hmu zo si lo, a mang ang tak zet zet a ni. Tamela mang ang lutuk chu a tap reng ringawt a, chu hmunah chuan an thi ngei dawn hian a hria a ni. Kevin hnenah chuan kha khawl hmang lo khan helaiah hian sut dan a awm lo mi tiin tap chung chuan an zawt a. Kevin chuan a bag zen ruk ruk pah chung chuan engtin mah tih ngaihna a awm lo, hetia awm char char hi ni mai, khawl kha an rawn hmeh chuan kan thi ni mai a lo ti a. Chutih lai chuan Amon chuan a ipte atang chuan bomb control na hmanrua a pa ta a ruka laksak chu a rawn phawrh chhuak a. A nu hnenah chuan, Nu hei, a pa ka laksak chu a ni a. A pa in min hrilh dan chuan helai sen hi kan hmeh zeuh chuan bomb chu a puak a nia. Mahsela helai hring hi kan hmeh chuan bomb chu sut tihna a ni. I bomb rah kha kei pawn rawn sut ka tum char char a, chuvang chuan a nia a pa bag a hemi hi ka lak chhuahna chhan. Chuvang chuan bomb chu keiman ka rawn sut a nih kha tiin a nu chu an hrilh a. A nu pawh chuan, Bawihte, nangmah ni lo sut vang vek a nih chu, ka ke kan phawi khan a puak a ring em em a, mahse puak tak si lo a, ka van nei hle mai, nangmah lo khawih vang vek a nih chu. Khawimaw ka lo en chiang chhin tih pahin bomb control na hmanrua chu a fapa Amon chuan an pe chho a. Hei hi nu a nia, helai hi hmeh chuan a puak a ni mai. Tuna i bawm i rah pawh kha tuna i ti puak thei tiin an hrilh a. Victoria chuan, A ni maw? Kha bawm kha ka ak tha a, mahse ka chauh lutuk avangin kawng thlangah ka paih ta daih nih kha. Tunah kan hmet puak chin an ti a, an hmet chin a. An chhak lawk chu a rawn puak ta dur mai. A puak chu ring hle a, chulai duty te pahnih pawh chuan mak an ti hle mai. Set atang chuan inko nghalin an thiante chu an hrilh nghal zung zung a. An thiante pawh chuan chanchin chu rawn hrilhin phone call chu police te chuan an dawng nghal a. Phone call an dawn dan chuan tlan chhuak zingah khan mi pahnih hman lo an nei a, hmeichhia leh mipa an ni. Chu mite chuan bomb chu an rawp puak a nih an rin thu an rawn hrilh a. Chutia bomb control na hmanga bomb a tihpuah avang chuan Victoria chu a hlauthawng hle mai a. Amah avanga midangin nunna an tuar a nih chuan a inthiam theih dawn loh thu a sawi chhuak nghe nghe a ni. Police pahnihte chuan an phone ah chuan video chu an dawng a, an video dawn an han en chuan an pian hmang leh an awm dan an sawi chuanin Victoria chuanin a pasal Kevin ang chu a ti hle mai. Police te chuanin an ni ngei kha tlan chhuak chu ni tiin an han hrilh a. Victoria chuan a pasal a nih chu an ring deuh va, an phone chu dilin phone chu an han pe ve mai a. Phone atang chuan a han en chuan a pasal ngei a ni tih chu a sawi chiang ta a. A pasal a hmangaih em em chutia ama bomb control avanga an thih pah chu a rilru na hle mai a. Police hnenah chuan ka pasal ngei ni a, tuna ka bula mite ka fate pa ngei hi ni. Keimah vangin Kevin i nunna i chan maw? Ka thiam loh tak meuh meuh a ni. Ka fate hi engtin nge ka enkawl ang tiin a tap zawih zawih a. Chutih lai chuan a fapa Amon chuan, Nu, a hma ka sawi kha i hre lo mi? Ka pa in nang chu hmangaih tawh lo che. Ngaihzawng dang a nei tih ka chiang a ni. Motor chhungah khan a ni nen pawh a infawp a, ka hmu chiang alawm. Tin, nangmah ka ngai che a, ka ṭah lawm lawm pawn a ni chuan ṭap lo turin min ti a. Motor a chuang ve te pawn engkim an hre vek ang. Anni pawn bak an tih hmel khawp mai. En pawn en hrek hrek hlawm a ni. Mahse anni chuanin kan bula chuang ve te pawh chu engmah an zah pah miah lo. A pa chu ring takin a tawng a, bawm kha an pahniha. Tamela nena an kam a ni tih pawh engkim a sawi vek a ni. Keimahni kha kan tlan lai pawh kha min lo en thla reng a, kan hmaah kalin bomb kha a pa ngeiin a kam a ni. Chu chu sawi vek alawm. Tin chu bakah hei hi i nu thar tur a ni tiin a bula nu Tamela pawh chu a kawk a, chung chu engkim a sawi ka chiang vek a ni. Chuvang chuanin a pa thi kha kei chu pawi ka ti lo reng reng tiin a nu hnenah chuan an sawi a. Chutia a fapa Amona'n thil thlen dan kimchang a nuan hrilh chu Victoria rin phak bak a nih avangin Victoria'n mak a ti lutuk chu a hmui chu a hup chawi chawi a. Ka rei leh, chutiang ang thil a lo thleng a ni maw? Chung chu ka rin phak bak a ni. Ka awhna turin thang an lo kam lek a ni maw ni? Mang ang takin inkal tur kha ka au lawm lawm che a, i pa pawh zawng chhuak ngei turin ka ti che a nih kha, an ti a. Chutih lai chuan police duty hmeichhia zawk chuanin, A nih chuan tunah chuan kan kalsan tawh phawt mai ang che u. Helai hmun hi tluang takin kan hruai thleng tawh chauh a, in tumna hmun chu tluang takin in thleng dawn nia, an ti a. Chumi zawh chuan Victoria pawh chuanin, Ka sawi tawh ang khan in chungah hian ka lawm tak zet zet a nia, ka chunga in thatna hi ka theihnghilh tawh ngai lo ang che u, tiin lawmthu an hrilh ve leh a. Chumi hnu chuan Police te pawh chu an kal ta nghal a. Police an kal hnu chuan Victoria chuan Amon hnenah chuan, Bawihte, Engkim i sawi a, i thusawi kha ka ring vek che a nia. I pa kha ka ringhlel ngai lo a, mahse khatia thil thlen dan insawi takah chuan rinhlelhna tur tam tak ka hre chhuak a ni. Tunah chuan Pathianin a tawk takin ro a rel zel a, kan nufa chauh kan ni tawh dawn a, ka thei ang anga ka enkawl cheu a ngai dawn a ni. I pa chuan min phatsan a, min phatsan rah chu amah chuan a seng ta a ni. Tunah chuan amah chu ka ngai tawh tawp lo vang. Hma lampang thlirin Nangmahni hmakhua hi ka ngaihsak zawk tawh tur a ni. I pa chu ama thangkam ngeiah chuan a awk ta a nih chu. Tunah chuan zalen chikimin kan zalen ta, an ti a. Awle, kha zawng kha tun tuma ka rawn dah leh theih te chu a lo ni leh ta reng mai. Thliatu leh ngaithlatute, in mi ngaihthlak sakna, in mi en sakna ka lawm thin e. In zavaiin hun hman nuam leh vek ule.